Aw le tun tum chu Pu TT Zothansanga Tuikum bial Congress Official Candidate chanchin kan zir chiang ve lawk dawn a ni. A chanchina kan luh tak tak hmain tawngkam hnih khat lek han sawi hmasak lawk kan duh deuh hlek a. Hei Tuikum bialah hianin mnf leh zpm te hi a boruak hrim hrim mai hi chuan an thawm a na ang reng khawp mai a. Congress lampang hi an reh deuh ruih ni hian a lang thei a. Amaherawh chu hei inthlan te an rawn hnai chho tual tual a, Pu TT Zothansanga an rawn lang chho nawlh bawk nen. Tuikum bial mipuite Congress tuia lo tui ang chi hova kha Pu TT Zothansanga hian a rawn kai harh thar leh ni hian a lang thei a. Tunah hian boruakna tak neiin ri huk huk lo mah sela, an che zia hi a sapui chet ruih mai a, luipui lian luang dam dup ang si deuh hi an ni a. Tunah pawh hian a ruk tak hi chuanin mnf leh zpm lam te hian an an mit mai na riau tawh ni hian an lang chho va. Inthlan hun a thlen hunah meuh phei chuan ih hetia a thawm neihna lo ber anga lang si hi an helh ber a ni chho leh maiin an rinawm thei a. Party nghel nghet an lo nihna a lang chho dawn riauin a hriat a ni. Le Pu TT Zothansanga chanchin te in ngaithla chho chhin teh ang. Pu TT a hi tlau hnam, mi huaisen chawng dum a thlah kal zel, chawng thula let leh tlang duh thangi te inkar a piang a ni a. Kum hnih a niin a pa in a thihsan a ni. Rambuai tan tirh a mnf in Champhai camp an lak khan la let leh turin Indian Army te kha an rawn thawk chhuak a. Mnf ten lo lam bun mah se an hneh lo va, an tlan chhe zel a. An tlan chhiatna kawngah hian Pu Titia te in lamah an tlan chhia a. In te chu inphen chhoh nan an hman avang leh sipai ten mnf leh F lo te hre hrang tawh si lovin an vai hma pawp mai a, a pa hi sipai an kap hlum a, an in leh lo an halral sak vek a, a nu hian pasal dang a neih leh avangin a pa nau a ni rual chhingi let enkawlna hnuaiah harsat leh retheihna nasa tak karah an unau sarihin an lo sei lian a ni. Pu TT Zothansanga hi an unau pasarih zingah hian a milai tak a ni a. A nupui hi Pi JH Thangpuii Mission Veng Aizawl a ni. An unau hi an rethei thin hle a, a pa sipaiin an kahhlum tak hnu a an in leh lo. Pu TT Zothansanga te hi Champhaiah chuan rangva inchung nei hmasa an ni. An halral sak vek hnu chuan an rethei tak zet a. Balu rawra chhut te, thing ai lak hralh te, Aizawl lama thing trip hralh ten hna an thawk a. A ute pahnih chu painter leh labour in hna an thawk thin a ni. A ute pahnih avang hian Pu Titia hian lehkha a zir thei hram hram a. Lei letah hna an thawk nasa thin hle a ni. A naupan lai hian Sunday School a kal tam lo hle a, a chhan chu lawi ven a tul thin vang a ni. Phai lo nei mi an ni a, ranchawr, buhphun, buhseng te a thiam hle. Kut hnathawk nasa chhung leh teima chhungkua tak an ni. Tin, zirna lamah hian Gandhi Memorial High School Champhai atangin Matric Second Division-ah a zo va. PU leh BA chu ST Edmunds College, Shillong atangin, LLB chu Shillong Law College atangin a zo va. LLB result a chhuah tum hian Nehu-ah pasarihna a hauh pha ve a ni. Heng hun lai hian Shillong-ah Khasi leh Mizo intihbuai a tam hle mai a, zanah class la chu a ralmuang lo hle mai a ni. A patea Professor TT Pachhunga hi mi huaisen a ni bawk a, Nang aia teh Khasi ho i hlauh vang mai mai hian class i thulh tur a ni lo, a ti bur mai a ni. Khawtlang inkaihhruaina kawngah pawh hian mi tangkai tak mai a ni a. Mahse, mi pakhat pawl hrang hranga inhman tam hi tha a ti lo va. Yma lamah a thawh hlawk hle thung. Yma lamah hian a thawh hlawk hle a. Moti Nagar, Nongthiamai Branch-ah yma dinnaah a sulsutute zing ami a ni a. Branch President hi vawi thum a nih bakah OB hrim hrim chu a ni zeuh deuh zel a. Shillong yma Group dinnaah pawh sul sutute zinga mi niin. Secretary hmasa ber a ni. Pu Titia hian mak tak maiin politics lam luh hi a tum ngai lo va. Kum 1998 khan Lungleiah sorkar ukilin a awm a. Hemi kum 1999 hian Champhaiah Central yma Conference nghah a ni a. Lunglei palaiah tang vein kawng a chhiat deuh vangin Haulawng lamah an kal a. An kalkawngah chuan chung laia mi chengte retheih zia leh an nun hniam zia te a hmuhin a rilru a khawih em em a. An chenna in a chhiat mai bakah an thawmhnaw leh an nunphung hrim hrim a hniam a ti a. An dap chhuat te chu tlak hawlh mai hlauhawm a nih zia te a hmu a. Tui suah nan pawh fen thlir te an lo la hman mai bakah a rin phak baka an retheihna chuan a rilru a khawihna hle a, a rilruah a thi thei tawh lo va ni. Mizoram khawpui ber Aizawl leh a dawttu Lunglei inkarah pawh heti khawp hian mi an la rethei a nih si chuan Mizoram hmun dangah phei chuan an la rethei leh zual ang tih chu a rilru a pai ta reng a. Mi retheite pui tur hian a tul chuan politics a luh hi a la tul ngei ang tih rilru a put phah hial ta a ni. Champhai khawpui ukil lar a nih hnua Joint yma leh Joint KTP hruaitu a nih chhoh zel takah chuan party hrang hrangte chuan an party zawm turin an sawm hlawm a. Ngun taka a ngaihtuah hnuin kum 2002 October ni 15 khan Congress party a zawm ta a ni. Congress party a zawm chhan a sawinaah mi retheite hnaih ber niin ka hria a, an rawngbawltu ka nih theih inbeiseiin he party hi ka zawm ta a ni, a ti a ni. Khatih lai khan mnf sorkar lai a ni a, thenkhat chuan ruling party zawm lova Congress a zawm chu mak an ti a. Mi fing awm tak tak te pawh an lo fing lo a nih hi tih te a hlawh hial a ni. Heng mai bakah hian KTP hruaitu ni thin a ni a, a ti fuh lo khawp ang. Congress zia a la hre lo a nih hi. An zung hnai thei si tih te pawh a ri nawk mai. Tichuan, kum 2003 August thla khan Champhai Joint yma President a nih laiin Politics lama hun tam zawk hman a duh avangin bana a theh lut ta a ni. Yma hi pawl thianghlim a ni a, party rawng a kai chuan pawl ka ti hmelhem thei a ni tiin party a nihna chu yma keihnawih tir loh hram hram a duh a ni. Tichuan, Congress party a zawm hian MPCC headquarters leh Legal Cell member-ah ruat nghal a ni a. Kum 2005 a an party inthlan a nih khan MPCC Special Invitee a President Pu Lal Thanhawla'n a ruat mi panga zingah a tel phak a ni. Kum 2003 inthlan khan a hming hi candidate turin Delhi lamah hotuten an thawn thla ve tih a hriat ve leh party President hnenah a kal a, Ka pu, mi duhsaknaah ka lawm hle mai. Mahse ka ding rih lo vang e, min hrethiam mai rawh u. Ti hian a tang berah ka lo awm phawt ange a ti a. President chuan, A va mak awm ve, candidate nih chakin an phe tak suau suau va, lam kal te an intir a an leng kual a, nangin ka ding lo vange i ti bawk si a. A ti nghe nghe a ni. Kum 2003 leh 2008 inkar chhung khan Mizoram politics inziahna lam lehkhabu hi chu a chhiar chhuak deuh vek hman a ni. Kum 2008 mla inthlanpuiah khan Chief Minister ni lai mek Pu Zoramthanga, Pu Zosiama Pachuau te nen Champhai North bialah inbeiin Pu Titia hian vote 1256 zetin hnehna a chang a. Tichuan, kum 2013 ah khan a bial ngaiah ding leh ngatin vote 1470 zetin a khingpui a hneh leh a ni. Amah hrim hrim pawh hian mla term khat a nih laia a blind zia te, term hnihna hma a saw dan leh zir tur a lo tam zia hi a hre dawn chauh niin a hria a. Tunah hian Mission Veng Bazar, Thakthing kawng chhovah khan an chhungkuain an khawsa ve a, bial chhung mite tan han riah maina remchang tak a ni. Mission Veng Kohhranah an lawi a, a Bible chang duh tak chu, Ka nunna hi mi siam that thin a, Psalm 23, chang thum tih leh, Nang ka hnenah i awm si a, Psalm number 23, chang li tih hi a ni. Politics-a a luh hma hian politics hi tute emaw khelh tur leh thianghlim lo riauva hriatna a nei thin a. Amaherawhchu, tute emaw kuta ram hruaina hna dah hi fel lova hriatna leh mi tha lo an lo din chhuahin an hnuaia kun zel a ngaih tho si thin avangin politics hi a luhchilh ve ta a ni. Tunlaiin party thenkhatin hmasawnna an duh luatah hlauh tur tak pawh an hlau thei lo va. Hmasawnna hi chak taka kalin kan kawt lai rangka chakin luan vek pawh ni ila, kan sakhua hi a him si loh chuan kan ral thuai dawn a ni, Pu Titi Zothansanga.